nga chuchunga lamin lo ti chuan khi accessible version kan tia kan mi khwalte a thau lo ta wangte shisel lo na wangle upata wangte a wheelchair mangan tam ema chung ho thau thei lo ho wina an lo join ve thei na na an lo inzir thei na na kan ti ani so tong khan ka room hi zau ber ani wangte tin carpet dup chhuata kan nei room dangang lo takin heng wangte hian han thut khom te hian nuam an ti ema movie te kan en hawa changle cart te kan khela kan ri ve lai zela nuam thei khop mai tuna takhi chuan ebi chong shiat lo anin rin sia kan ni o thil nice vak lo ka shil chunga ka room hi fart box anti china achan po kan hetia kanam khoma piang hian mi pakhat tal hi trêng ui zat hian lo voi ve man zia chu sa phau po hi an lo beinam ve thei khop mi te kan soyanga